Obadia in lar na hmu chu lalpa pathian chuan edom chum changa heti hian ati lalpa hnena ta thu kan hria namte zinga palai tirani ṭheuh indona ama do turin thokangu ṭin ngaite namte zinga kati te to cheni nasat ka mu sitin omta onang lungpui ke kar chenga mun sang lu tu tuinge leya miti thang tiril tu ithin lung chapona ina bumta cheni mo angin sang taka thlok chhoma la ibu chu arsi zinga che poni ma sela chuta ta chu kala thang che lalpanati ihne na rugru te phil mangde jana local sela ti boral ivani don na sa em andu to kinan ru lowangem ni ihne na grep seng khom tu te local sela grep seng tu then khatte annu chiel lowangem ni esawa thiu te zon chu ani tak chu aro bom thuruk te dap chu ani tak chu ilama tang ho te zong zong in ram ri hial an ron thlen chia mi in rem takayam pui te khan an bum chia an ne to chiani I chang ei tu te khan in noya thang an kama ama chuan hriatin reng om lawani chuminia chuan edo mata mi fing te kati boralin esawatlanga ta hriathiam na kati boral lawangem ni lalpanati o teman esawatlanga ta mitin tha boral an om vek na turin imi chak te chun nasa takin an zamang unaute zakopa chunga ipong nek na wangin zana in akhuang chea kumkhua ti boralin iomang lelamai din nia mi khwalten asum an lak bo nia namdang mi te akul kawngah an lo luwa Jerusalem chunga thuman vor lai khan nangpo an mani zinga tel angin ni om kha amai ro chi unaute achiat lai achiat na ni chu clear sula zudafa te chunga an boral ni in lom sula hreom ni in chapo takin tong hek su kami te an van duai ni in an kul kawngah lut su ani an van duai ni in an tuar na te clear sula an van duai ni in an sumle pai te chunga in kut te nga hek su ami then khat lan chuk te thaturin kong thuama ding su la hreom nia ami la om chun te chungan tir su nam zong zong chunga lalpa ni chu hnai sia ilo ti tawng bokini chunga ti ani ang iti dan chu ilu chung ngei alo le tang katlang thiang hlima in tak ang khan nam zong zong te chuan an info don sia ani an inanga an lemanga piang lo ang mai nan omang zaiawntlang ero chuan tlan chuk te chuan omanga a thiang hlimang tin zakopa chung te chuan an ro chan te chuan changang zakopa chung te chu mei an ni anga josepha chung te chu mei al an ni anga esawa chung te chu bu pol an ni anga an mani zing an alanga an kang ral vekang esawa chung te chu abang reng an om lawang lalpa chuan ati tasia chimlam mi te chuan esawa tlang chuan changanga ram phaya mi te chuan philistia ram an changang Ephraim lo le Samari lo chuan changang Benjamin a chuan Gilead ram a changang kanan mi te zinga he Israel a thla sal tang mi pui te hian Zarephath ram thlengin an changanga Sepharat rama Jerusalem khomi te sal tang chuan chimlam khawpui te chuan changang zaiawntlang a chuan esawatllang rel saktura chan chuak tu te an lo chhawanga tin ram chulal pa ta ani ang